I hei hi Gautang Singhania Rolling Trophy an ti ta. Hemi hi India ah hian sport person zingah hian dawng awm chhun ve ang ka ni ta. Chuan hemi heti lai mi zawk hi hei hi hei hi FMSA Upcoming Motor Sport Person of the Year Trophy chu ni ta. Hei pawh hi i ka van nei a ka dawng tel ve hlauh mai a. I hei sport person zingah englo ah khan kan dawng a chuan. Awle, hmasa in chibai ule. Hei vawinia Nunsanga Mizoram Motor Sports Association ina racing a buatsaih thin Tuirial Airfield ah khan achievement chi hrang hrang khat atang khanin a nei a. Tin, National thleng pawhin achievement a nei a. Tunah hianin a tlangpui chuan kan hriat theuh angin KYT motor sport bik helmet siamtu ho hianin thawh ho puiah an rawn sawm a. Chung teng chuanin an rawn sawmna hi confirm vek tawh a ni a, thil engkim han tihfel thawkhat a ni a. Chu chu vawinia hianin ama achievement te han hriat a, han ngaihthlak te kha a thain kan han hria a bawkin a. Chutiang chuan hei kan Mizo thalai te tam tak motor sport lampanga tui tam tak kan awm bawk a, chungah chuan mi tam tak tana malsawmna te pawh a nih kan han beisei tel bawk a. Chutiang lai karah chuan a tlemin han sawi zau ta ila, KYT hi Japanese tawngin Kito tihna a ni a, chu chu Indonesia khawpui Jakarta a awm hemi racing motorcycle helmet siamtu hi an nia. Ani hianin kum 1998 atang khan hemi helmet bik hi an han siam chhuak a. Tin KYT hianin heng MotoGP te, Moto2 te, Moto3 te bakah MXGP heng rider ho hi an lo thawhpui nasa a bawkin chutiang karah chuan heti laiah kan Mizo tlangval ngei mai Thawhpuia an rawn sawm a hi Mizo tan a hlu a, tin Mizo tih hming thatna pakhat te pawh a ni ve a. Chungah chuan heti laiah hianin vawinia inkawmna hun remchang tak mai min han pe thei a, chulai chu hmasain lawmthu kan sawi duh bawk a. Tichuanin introduction te hei Sanga hian han pe sela, a hming bulah khan Ke Lalnunsanga ke kha tel a, ke kha eng nge Eh, tih te pawh kha han sawi tel sela, tin nu leh pa te pawh kha introduction han pe sela, tin hei heti lai eh anmahni veng tak te pawh khi han sawi tel ta sela, a tha awm e. Ahh, ka hming bula ke kan dah chhan hi Khawlhring tihna a nia, chuan ahh ka pa hi Ke Lalzuala a nia, chuan ka nu hi Vanlalpari a nia, chuan tunah hian electric veng ahh Elim ah kan awm a ni. Elim, electric veng hi kan sawi kan han sawi zau deuh lawk ang a. Hei electric veng atang hianin electric veng thlang hemi Presbyterian biakin hi a awm ve leh a, hemi Presbyterian biakin thlang lawkah hian an awm a, electric veng huam chhung vek a nia mahse an awmna lai tak hi Elim tih biakin kan han lam thin a, hman atanga Elim tih kha a ni thin a hrim hrimin khalaiah kha thlirtu tena kan han hriat tlan atan kan han duh deuh bik a. Mizoram Motor Sports Association biakina Tuiriala intihsiakna buatsaih khanin a engang position ah nge a lo awm tawh tih te kha mi han sawi hmasak phawt sela tha awm e. Umm ka tlan tan atang sawi tan nghal mai la pawi lo ang a. Motor Sport bik hi 2016 atang ka tlan tan a, Pathian khawngaihna zarah chuan Mission Vengthlang Racing Team ah hian kan tlan chho a, kan u te hei duhsakna zarah A tlan tir hian bike pawh ka nei lem chuang lo a, tin thian ten phal takin min han hman tir ve a, hei ka tlan tir te phei chuan ka chhung te hian an phal lo a, ih mahse ka dil tho a, an phal an rem ti vak chuang lo mahse kan zuk tel ve tawp a, chuan ahh ka vawi khat tel na khan Pathian zarah ka van nei a, ahh ka race vawi khat tlan na hrim hrim ih competition ka vawi khat hmachhawn nan hetah khan ahh 160 class ah hian lawmman pathum na hi ka la ve a, class hnih ah class thum ah ka class hnih ah ka tel a. Tah khan final chu ka lut ve ve mahse experience lo la nei lo na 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 chu 160 class ah hian lawmman pathumna ka la a, chuan khami kum khan Mimsa hian season khat chuan race a vawi thum an siam a, September thla hian September thla khan race kha vawi khat a awm a, tah khan lawmman kha. Pakhatna leh pathumna ka la ve leh hlauh Pathian khawngaihna zarah chuan a hnu December thla thal vangkut an tih ah khan Sangni 60 tah khan lawmman pakhatna ka la leh a, chuan ka vawi khat tlana nia khami season next season ah khan ka ti anga a hun lai khan a hun laiin han ti khang lang ila ih tah khan pakhatna nih kha chuan expert kai nghal tur an tih ang kha a ni ta. Chuan Sangni 17 hian expert kha khan kai ve nghal pawp a experience nei tha lem lo khan tikhan ahh ka huphurh ve ang khawp a expert an tlang a chuan chu a hun lai khan ih heta hei tuna kan rider senior tak tak te lo tlan thang hei URS a te UOM a te midang neuh neuh an era ang lai tak tak kha a ni ve a ih tah khan kan han an zing khan kan tlan ve a tih loh pawn bike pawh ka nei lo a tikhan thiante hian min duhsak a ka thiante hian fel ang reng a. Tin kan thian ten bike mai han hman tir ve tawp a, pawisa pawh min dil lem chuang lo a ti khan theih tawp min chhuahpui na zarah a nia. Sangni 70 kum khan expert ka kai khan hemi Wings Racing team ah hian ka tlan a, tuna khimi Petronas an tihna hei sar pek a team ah hian kan tlan ve leh a, chuan khami kum khan ih kum lai hawl vel ni tain ka hria. Tah khan ih Red Bull, Suzuki Red Bull Road to Rookies Cup hi Aizawl in selection a rawn nei a, khatah khan Pathian khawngaihna zarah selection ah khan tling ve hlauh mai a, chuan tikhan ah hei chhungkaw hausa taka rawn sei lian ka ni bik lo a, kan harsa ve em em a, ih tikhan kan u pakhat hian min duhsak a, ani hian air ticket dawr a neih lai a nia, tikhan anin engmah pawh phut let nei loin tikhan. Ih ka phai kalna tur pawh kan nei lo a tikhan kan ui min khawngaih a min duhsak a, ih kan zin chhung zawng zawng khan ih enge ka air ticket man tur zawng zawng kha min tum sak vek a, tikhan hei ama zara tun ang dinhmun thleng thei ka ni a, ih enge ka lawm em em a, ih tikhan national kha chu ka khami kum atang khan bul chu ka tan chho a chuan tikhan. Ngawr aw, National lampang an kan han sawi hma kha mi bul tan chhohna kan han sawi lai mekin nia hei kan han sawi tak ang khanin racing chungchangah hi kan han sawi ang khanin a hau tak ve a ni. Tin National kal tur te pawn a hau tak ve a hrim hrimin sum leh pai te leh sponsor te hmuh that loh phei chuanin hang tiangah khanin mahni duh hnuna zuk kal thei a. A kalna tur zuk hmuhin min rawn sawm pawh ni sela, hetianga i tournament zuk hmachhawn a championship te pawh zuk hmachhawn tur khanin heti lai karah khanin i harsa tak atanga bul a han tan chhohna te kha i kawng lehlamah chuan chhuan awm tak a nihna lai te pawh a nia. Tin, racing hrim hrim hi thil hlauhawm te pawh a nia, chetsual te pawh kawng ting lai karah khan hei racing in han tih dawn hrim hrim hianin enge E tawngtaina emaw kha tiang lampang hawi zawng han inhlan a ang chi te kha in nei thin nge engtin kha laiah khan han sawi zau sak teh. Aw nei ve thin e, hei tian pawimawh ber chu Kristian kan nihna ang laiah te pawh kan tih ber tur chu Pathian hian a inhlan kha ania, hei chu ngei ngei ang a ni rei zawn hi chuan. Tha e. Nia tunah khan tlangpui tuna Mimsaina han buatsaih an han kal chhoh danah kha khan an hria. RS a te hu hun lai khanin kei pawh tuirial ah khan thla lah khan ka zuk kal ve deuh zak zak thin a, an ni hun lai chho vawr vel kha nia, amaherawh chu thil dang dangah sport chi hrang hrang te a lo tam avang hian kan zuk kal reng thei bik lo a, vawinia thang thar te pawh in hetiang hun hi kan hmachhawn thei a, kan thleng ve thei ni tih lai te pawh kha kan hriat a thain kan hria. Hmain hei thawkhat laia kha Aizawl khawpui chhungah pawh zan lampanga han intlan siak tiang chi te kha kan awm thin a, a tunah pawh hian thenkhat te chu a tlema han uar fal deuh bik Mizo te hi chu kan awm thin a, hang tiang lai kar zana chak deuh deuha rawn tlan ang chi te, tin ring deuh deuha bike han tlan ang chi te pawh kha an awm thin a. Mimsa hianin tunah hianin Tournament i championship ang chi te pawh a buatsaih reng thin a, hang tiang hawi zawnga i zuk in tah luh dan te kha hang ho tana i tui zual te tana in tah luh dan kha i a awm thei em tih lai kha min han sawi sak. Umm a hi hi nia min an sawi thin a mimsa hruaitu te pawh hian i tunah chuan dik tak che chuan han sawi zau deuh hlek ila i mimsa pawh hi tam tak zawin min support theih loh chuan hei tianga khaw chhunga lo tlan bengchheng Tiang an la awm vang hi ni ve deuh bawk a, hei a racing a hrim hrim a, mi dangin a an hlo tawh sa na ka lai hian ahh pakhatah chuan ka sawi duh pakhat bawk chu hemi khawchhung tlan thinah hian Mimsa rider hi tu vak maiin tel ngai lo zawk a, hei engtin nge ka sawi ang lo tui ve si Tiang hi chu a tlan tam zawkin nia. I a rider mimsa rider tak hi chu an tel ngai lo a, chuan tlai i zawhna ang deuhin mimsa luh hi thil har a ni miah lo a rider ni tur hian. Mimsa hian entir nan hei kum thar apiang hian kum thar lo pawh hian entry form hi dil thei a, license form hi license siam khan tikhan mimsa hnuai chuan tlan theih nghal chu ni deuh mai. Mimsa association ah khanin va dil mai tur tihna ania. Aw form a awm a, form fill up khan A hun chhung ang kha awm ve a nih chu, a siam theih hun chhung ang kha, khami laia siam ang kha a ni mai. Leh kan sawi leh lawk anga i keimahni Mimsa rider hemi license nei chin tawng hi chu Mimsa atang pawhin hremna a awm ve ta. I hremna kan tawk palh hlauh a nih chuan khawchhung an lo tlan chak a tiang an lo hria a nih chuan a in ka in en thla ru reng a tunah te pawh hian Mimsa rider khi an lo tel ve a nih chuan inhremna pawh hi na ang reng a, i tiam chin awm lo kha a ni deuh tawp a inhremna pawh hi. Tiang kha nia tunah hi chuan a my rider mipsa chu kan tel vak lo a leh ka sawi duh bawk chu tuna khaw chhunga tlan chak chak thin te pawh hei race track tan an nei anga a tam zawk hi lo tel ve rawh u tiin ka sawm duh a ni. A pawimawh khawp mai khalai te kha nia ih a tournament huang chhung ngei a ih kan tuina zuk tih lan a kha hmasawnna nia khalai a kha ih kan hmasawnna tur atana tel ngam a pawh kha mipa kan nih chuan kan zuk tel ngamna lai a kha a pawimawh lai tak te pawh kha a ni vein kan hre ve a, chulai te chu kan kan han sawi ni sela. Tichuanin ih khami ih a mimsa huang chhung kan awm lai chuanin ih khami ih mimsaina tournament han buatsaih chungchangah khanin khalai khan ih achievement i neih laia kha kan han sawi kai lai bawr vel kha nia. Khatah khanin eng eng nge khami ah khanin ih thil dang ih han achievement i neihna kha a lo awm em khalai khan? Ih hei Pathian khawngaihna zarah Sani Sawmrang bul kan tan a, chuan expert te kha kan kai chho a, tunah hian Aizawl Racing Club ah hian ka tlan mek a, Sani Sawmrang atang khan Aizawl Racing Club ah ka awm tan a, tikhan ih Pathian khawngaihna zarah tunah hian expert champion hi ka vawi li nihna chiah a nia nikum khan chu chu a ni deuh rih mai Mizoram chhungah chuan chuan tunah hian Ka hriat sual loh chuan Mimsa record awm lai mek ka nih rual chiah expert champion Vawili ni thei awm chhunah khan maw URS a kha a zawn a lo champion tawh Vawili lo champion tawh a nia ni pawh kha URS a record ka nih rual chiah chu tunah hian. A nih chuan kum Vawili record i lo nei ta a ve tawhin a thuin chuanin ih Tuna record awm laia kha Vawili tho tihna a nia. Aw, Vawili tho a sa thawk kha, aw. Kha a ropui khawp mai. Chuanin ani chuanin i khati lai huang chhung bikah chuanin i khalai kan record neia kha nangmahni ho kha in han ni chho ta. Tichuanin i hei tlem in han lut thuk deuh hlek ta ila national lampangah kha i kan han sawi chho deuh tur a ngai ta ila bawkin a. National ah khanin engtin nge khalai kha in han in tah luh dan anmahni in a rawn sawm che nge nia khalai kha ti tournament emaw championship zuk hmachhawn tur khanin in zuk nangmahni in in zuk bei in zuk trial khatiang chi kha a awm ve em? Umm nia hemi national bik tak hi chu kan van nei a hun lai khan ih 2017 khan chu china ka sawi deuh tawh khan ih Suzuki Red Bull Road to Rookies Cup hi an rawn kal a, tah khan Kha kha engtik kum nge an rawn kal? 2017 2017 khan an rawn kal a, kan tih hun lai pawh khan ih kan tel thei lo tep zawk a, khami Kolasib leh eng emaw tih vel buai lai vel ang kha nia, kha tih lai vel khan engtin tin mawni khan a rawn tlang thei ta hram an ni kha Suzuki ho kha tikhan kan han ti chho a. Ihh Sangni sawm selection kha kan han tling a Mizo kha kan tling nual a tah khan khami tang kha kha kan bul tanna a ni ta chu keimahni keimahni zawkin a zuk be loin anmahni zawk ta Aizawl ah Mimsa te an rawn contact a tikhan a rawn eng lo a hetiang a bul tan chho ka ka ni keimah chuan. Tichuan bul hian an tan chho ta tichuan anmahni khanin an rawn thlang ta cheu tina a ni mai a. Aw Aizawl ah an selection kan tling a tang khan kan tling nghal ang chu ni mai. Chuan ani chuan in han tling khanin engtin nge khatah khan tournament in zuk he kal chhoh dan leh khat atanga tournament in zuk i hmachhawn dan a kha min han sawi sak chho la. Umm khami kha Suzuki Red Bull Road to Rookies Cup kha Coimbatore ah Tamil Nadu khan an nei a, chuan tah khan June Thla atang khan kan zin tan a, September thla thleng kha round four thleng kha a awm ta, Coimbatore ah vek a ni ta. Kha kha Sangni sawm paruk. Sawng Sangni 17. 17 a. 17 a ni ta tikhan kan englo chho a, September thla thleng khan in ka hria awm kha ka chiang chiah tawh lo a, ih chuan tah khan Mizo kha Red Bull lo a tlan. Gixxer Cup a tlan pawh an awm ve tho ta kan u te tah Lalmama te Mawipuia te kan u nana u nana te te vel khan tlan tho ta an ni pawh hian kan kal ho vek ta a tirah khan kan kal hnem ang reng mahse sawi leh sawi hnu a hau tak ang reng a khuti laia zuk kal pawh kha flight ticket man te pawh a to a chutah lah hotel thlen man te kha lo to sia ih hotel man tlawm a kan han zawng a awm vak bawk si lo a tikhan room khatah khan mi pathum te kan thleng a tiang vel a hau tak chu nia tikhan a tirah mi kha kan kal hnem ang reng a tawp dawnah chuan mi paruk vel chiah kan kal tawh chuan chu sum hau tak avang khan tih vel a ni. Chuan khatah khan ih inzuk ih tournament emaw championship kha inzuk hmachhawn nghal tihna a nia tiraw? Aw championship kan hmachhawn nghal. Chuan khatah khanin ih achievement i neih lai kha han han sawi chhoh sak nghal mai teh. Umm aw chu Red Bull ah khan ih kan thianpa tho Mizo rider tho sawlah bawngkawn mi hruai zel a ni ta. Hruai zel nen khan dik hruai zela kha a hun lai khan a champion a sani 70 khan kei ka runner up ka nia pahnihna ka nia. Ih ka tih lai khan Pathian zah kan van nei a, round one atang round four thlengah chuan lawmman chu kan la ve deuh zar zar hruai zel a phei kha chuan round one leh round race one leh race two a awm thin ta ka tih angah te khan lawmman pahnihna te khan la chho ngar a keiin pathumna tih te a nia chuan a tawp berah last round bikah khan pahnihna kha ka la a race one ah chuan race one race one ah lawmman pathumna ka la zawk a chuan race two ah lawmman pahnihna ka la a chuan khati hun lai khan keimahni tana lawmawm ve deuh chu wild card hmang khan Sri Lanka atang hian Jayden-a hi a rawn tlan a a rawn round one kan tlan tir atang a rawn tlan ve nghal a ni phei kha chu experience lo nei tha tawh hetah international level pawh lo tlan tawh ang an ni ta ih wild card hmang khan a rawn tlan a ni kha chu race kha chu a win mahse championship ah khan a points kha a nei ve lo ta chuan wild card hmang a rawn tlan a nih vang khan tikhan a rawn tlan a ah keini hian kan vawi khat kal nan e Coimbatore phei kha chu tiang a kan phai vawi khat zuk zinna ang a ni ta tikhan amah atang khan kan inzir a tawp lampang ah phei chuan amah Jayden te nen khan in um tawk ang vel kha a ni tawh a chuan chu khutih lai chuan in hre tho ang a hei vai te phei chu sum an ngah a academy tha tha an fate an kal tir thei keini heti lai Aizawl ah pawh practice na tur tha pawh a ni lo airfield tyre rem chawp ah an practice a tikhan a tawp lamah phei kha chuan khami tuna ka sawi Jayden te nen in um tawk reng tawh ta tikhan overall ah Hruaizela kha champion a kei pahnihna kan ineh chu Sangni 70 khan. Ani chu. Nia hei Mizorama kan racing track kan neih te hi chu a la them lem deuh a. Khung national te zuk tlan tur ah chuanin an racing track te tlemin lo that bakah tlemin lo changtlung ve deuh hlek a. Khang tiang lai kara khang tiang an han thleng thei te pawh kha Mizo te hi talent kan lo nei tha a ni tih kha chiang hlein kan hria ve bawkin a. Chu laia chu ka han sawi duh ni sela. Tournament an han hmachhawn a national ah te. Tichuanin national atanga khatia in han perform chhoh takah chuanin hotute leh mi hrang hrang hmelhriat te in han nei chho ta. Tichuan khat atanga in han kal chho zel dan te achievement dang dang i han neih a te kha mi han hrilh chho la kim chang khanin a tha ngah. Chu Sangni 70 khan tikhan kan han zin zo a Pathian khawihna zarah Ih Red Suzuki Red Bull Road to Rookies Cup ah khan pahnihna kan nia. Khatih lai khan kan van duai a, hruai zel a kha Spain kal tur a nia. Mahse tikhan visa an hmu thei lo a, keimah pawh kha short list ah te khan min dah mahse visa kan hmu thei lo tak avang khan kan kal thei ta lo a hruai zel a pawh kha. Chuan mahse kan van nei ka ti dawn nge ih keimah pawh kha Asia Cup of Road Racing an ti ta, Asia level a ni ta tah pawh khan Thailand zin tur khan short list ah min rawn dah a, mahse ka ai khan India India atang hmeichhia kha zin ta zawk ta mipa nen khan chuan a hnuah final round bik kha sani 70 vek chuan Buddh circuit ah kan thleng a India in chuan tah khan India erawh a tlan tur khan kei leh Hruaizel chu kan zuk zin thla ve a chuan ahh khatah khan Hruaizela nen khan ih kan zuk tlan ve a Suzuki Gixxer Cup kan chhin a ka sawi kha. Khami Lalmama te ho zinna kha an tlan telna kha kan tlan ho vek a nih chu tah chuan Asia road race Asia cup of road racing ho nen khan chuan tah chuan kan tlan ho vek a thil nuihza thlak ve deuh chu hruai zet nen khan lawm an la a ni tih kan lo inhre lo a he kan tlan tling lo a ni hi kan tia kan mahni pit ah kan lo va awm kan kan race vel a kan ro review kan lo nui vel vak vak a chuan ah price distribution khan nei nghal zel ta khatah khan ih. Pakhatna atanga pathumna kha India vek kan lo nia. An puang nghal mai lo ni maw ani chuan. Aw chu lawmman kan la ni tih kan lo inhre lo hrim hrim. Chuan khatah khan kan thianpa kha chu lo awm tawh India atanga tlan ve tho Rahil a hi ni ta. Chuan hruai zel nen khan pit ah kan lo va phei inthlak kan lo tum lai hian Suzuki tang hian min rawn zawng a an manager lam tang hian ih ngati nge in lo kal loh hei lawmman in la lo awm an tia. Tikhan lawmman kan la ni thei ka inhre ve ta chiah a, hruai zel anga pahnihna a lo nia, kei pathumna ka lo nia, chutiang vel chu nia. Chuan chumi chu race one a ni ta, race one leh race two hi a awm zel ta. Race two ah khan ahh hruai zela kha Sunday kan tlan ta race hruai zela kha ahh pangana nge ve ania kei parukna ka ni ta. Ka tih lai khan Asia Road Racing ah khan Philippines atang te, Japan atang ten Australia atang ten an rawn kal ta. Chuan India atang khan mi pathum kan ni ta, oh pali zawk an nih chu. Chuan tikhan Indian vawi khat thlenna khan tikhan India kan champion ta, race two ah kan thianpa ka sawi Hyderabad mi Rahila kha pakhatna a ni leh ta, tikhan India overall ah kan champion ta, India vawi khat a thlenna vawi khat champion na a ni bawk ta. Chuan khami kha ka sani sawmpasarih a ka achievement ang chu ni ta. Chuan sani sawmpariat hian national hi ka awl a, chhan chu hei sum leh pai harsatna avangin kan awl a. Chuan mahse tikhan i Aizawl ah hian Honda hian Honda Racing India hian talent cup an rawn nei a, tah chuan kan zuk tel ve leh a selection ah khan kan tling a, chuan a hnuah khami pawh kha Sangni Sawpariat kum laihawl vel ni ta, chuan a kum tawp kum tawp hma deuh hian September thla vel niin ka hria, ka hriat sual loh chuan tah khan Mizo pasarih kan tling a, tah khan i Chennai ah selection nei turin min rawn ko leh a, selection kan zuk nei leh a, tah khan selection ah khan mi Aww pathum kan tling a, kei Hruaizela leh Rinzuala, Lucas-a, hi a ni ta, kan han tling a, tikhan Aizawlah ka rawn haw chho leh phawt a, tikhan Aizawlah khan race kha a awm ve leh dawn si kan han inpuahchah chho a, race tel kan tum lai vel mekin Honda in min rawn phone a, hei hetah i rawn chhuk thla ula, race a awm dawn a, hei hi last round a niang mahni tan experience pawn chuti khati tiin min rawn phone a, chutah pawh aa. Dik tak chuan hau tak a hau tak em em a phai zuk zin hi tihna mai mai ni lo a, air flight te kan lo kal duh zel bawk sia flight ticket man te to a tikhan sponsorship te kan han zawng a tikhan hei Zote Honda khian ih min han pai a ih air ticket man tur leh ti vel pocket money tlem a zawng a min han pai a chuan a then te hang engpawh puk chawp te khan kan zin ve a ni tikhan kan zuk zin a. Chennai bik tak phei kha chu kan vawi khat tlan ang na tur a ni ta. Tikhan zuk thleng thla ve rawi a, mahse ka chutih rual chuan Honda khan kan hotel thlenna tur te ih kalna tur tih vel te kha chu an tum vek thung ta. Keini tum kha chu air ticket man ngawr ngawr ang kha a ni ta. Mahse air ticket man ngawr ngawr tih pawh khan a hau tak reng ang reng a vawi khat zuk zin nal kal lam leh haw lampang pawh tikhan kan zuk chhuk a ih race ka tih lai khan keimahni tan nuam lo ve deuh hreawm ve bawk chu. Ih, kan zuk chhuk a, hmelhriat pawh kan nei lo. Tikhan keimahni pathum kei hruai ze leh Lucas-a kan ni deuh tawp ta. Track kha engtin nge chuti lai chuan khawi lai nge engtin nge chumi gear chu khawi ang nge an hman tih pawh kan hre lo. Ih, mi kha an kawm vak duh lo ni. Ih, kan pathum kha kan inkawm a, kan thiam ang ang kha kan tlan ve tawp a. Ih, tikhan kan han tlan a, ih, kan thiam ang ang kan han tlan a, race a kan han tlan a. Qualifying ah khan kei parukna ah ka ding a hruai zel a kha pangana tih vel Lucas a kan hnung deuh ah hian ding leh a pasarih nge pariatna velah hian race kan tlan a race chuan a hruai zel i ka hma ah a rawn tlu palh hlauh a chuan kei pawh kha ih ka chil palh ka hlauh avang khan ka tlan chhuak a tikhan ih position kha sawmna vel an in ka hria ka thlen kha chuan race two an han tlan a sawmna atang khan ih a chawhnu ah kan tlan leh nghal nih chu sawmna atang khan. Pangana ka thleng ta chuan khatah pawh ka tan pawh la har a chhan chu experience kan nei lo a, mi chu a lo tlan char char an ni ta, min hrilh ve duh si lo a, kei kan han zawt hreh ve deuh bawk nen khan keini pathum bik kha kan inkawm a, ni inkawm hrang ve thung a ti khan kan han eng lo a, race three Sunday ah hian pangana atang ka start khan hma te ka va hruai ve a, Pathian khawina zarah mahse sawi leh sawi hnu experience nei lo ta na na chu. Tikhan mi rawn leh peh leh lep khat vel, lep khat pawh ka hruai tih loh pakhatna kha tikhan a ni experience nei zawk tikhan a rawn tlan a, mi rawn leh peh leh a. Final lep ah hian pathumna ka tlan char char a, chuan keini a experience lo nei tha zawk na nana chu last lep ah, last corner ah hian mi rawn leh pel a, chuan palina ka thleng ta a. Tikhan ah ih min han hmelhriat chho ve Honda lampang manager te pawn ka hre tih ah chuan duhsak vak kan la ni lo a ni. Chuan chumi bik chu ka Sanghnih 18 zin kawng ang a ni ta. Chuan Sanghnih 19 kum tir lampang hian training turin kan zuk chhuk thla kei leh Lucas-a hi hruai zel a kha chhungkaw rokhawlhna a nih avangin a rawn zin ve thei ta lo ta. Coimbatore ah race a awm nghal dawn avang khan Coimbatore hmain training rawn kal ro an tia. Training turin kan zuk chhuk thla ve a, khatah te pawh khan a zina ka sawi ang deuhin mi khan la duhsak vak lo a, kan sawi tlang tawp ang a, aw hrehawm kha kan tuar nasa ve a ni a hun lai khan i mahse Coimbatore kha chu sawi leh sawi hnu Sani 70 khan ka lo tlan tawh avang khan experience kha ka nei ve deuh nil nial a, Lucas-a phei kha chu vawi khat tlanna tur a nia tikhan training te kan han nei a. Kan manager pakhat khan ih enge midang ho practice na te kha 250 an khalh ta khata Honda keimahni talent kha tlan tur tho an la ni ta an bike khalh ang te kha tiang an khalh kha a phal lo a ih experience an la nei lo an ni chu 150 khalh rawh se chu tih kha ti an ti a mahse khatih laia ah kan technician pakhat fel deuh mai hi a awm a hemi hian ah Nikumah pawh race an rawn tlan experience an nei tawh lo enge an khalh loh an khalh loh bik anga a ti ta tikhan kan khalh ve ta 250 kha mahse midang khan min lo hre ve sa a i Honda rider dang te ho khan chhan chu Coimbatore velah experience ka nei tawh tih an hriat avang khan ih kan han practice a engtin nge i englo chuti khati timing chuti khati enge tih khan min rawn el ve leh nghal tho ang lo i sia tikhan kan han englo a kan innel chho tan a midang nen pawh. Chuan hnu Aizawl kan rawn haw chho a, a hnuah June nge July thlai kan zuk chhuk leh nghal round one tlan turin race tlan tuk tak tawh turin kan zuk chhuk a tikhan qualifying te kan han tlan a, qualifying ah pahnihna ka ding a, chuan a tuk race kan han tlan a, ih ka bike ka tlan chhuak kha ka bike chhe ta hlauh mai a, ih pahnihna ka tlan laiin chuan race khan tlan zo thei lo a, keipawh khan hnual ang reng khawp a, chuan aww ka bike a chhia chuan. Tikhan ka tlan tluan thei lo a, chuan mahse keimah min motivate deuh tu a awm a, ka nute pakhat keini ai senior daih expert level a ni ta, khatah khan ani pawh kha bike chain a free a, pit lane atang an start tir a, ih a hnuhnung ber atang khan pakhatna kha a rawn nia, chu pit lane atang an tlan chhuak vek tawh pit lane atang an start a, pakhatna kha a rawn nia, eh ani chu expert level ni mahse keipawn ka thei ve tur a ni, ih a hnung ber atang pawn pakhatna a ni thei lo, race chu race a nia, Pathian thu thu nia tiin Ka inhain fuih a, i ka nu leh ka pa ten min rawn fuih bawk a, ka thiante nen tawngtaina ti kha min lo eng lo a. Chuan a nih khalai te khan kan put ta lawk ang a, khatia eh i tlanna eh ina eh a bike ina harsatna an tawh takah khan khati lai khan engtin nge khalai kha bike dang an rawn pe che nge a, eh khami kha in siam a engtin nge khalai kha in eng lo dan. Bike dang min pe chuang lo tihian an siam tha a, tukah race ah khan ka khalh leh nghal tawp a, chu chuan race two chu kan han tlan a. A tawp ber atang ka start a, tawp ber dawttu nih chu mi engzah nge kan nih ka hre chiang chiah tawh lo, kan tam ang reng atah pawh khan a tawp ber atang khan Pathian khawngaihna zarah pakhatna ka nia chuan khatiang result ka nei chho kha Honda pawhin min rawn duhsak chho tan ta tikhan mi khan rawn be chha chho tan a, Lucas-a pawh kha lawm an la ve nghal ta tikhan min han duhsak chho tan tikhan Ih a hnuah round two kha Chennai ah kan tlan chho kan tlan ta Coimbatore atanga Chennai kan tlang a training kan nei zel nghal ta a ni Honda kan tlan lai khan training te kan han nei a tikhan min duhsak chho tan a Chennai kan han tlan a Training nei kha hau tak em? Hau tak over chuang lo a chang leh ni khat leh ni hnih te kan nei ta a chang chuan ni khat chauh training te kan nei ta mahse ih A track puitling a ni nga teuh training nei kha chu. Mahse hahthlak ve ang reng a nileng a bike khalh tawp kha a ni mai a tikhan kan tlan a. Minute engzat minute sawm a niin ka hria minute sawm chung a track khu 3.2 kilometer vel ang ni ta i ka bike a ina problem a nei a nih loh chuan tlan luh thiang lo chuma pit lane ah khan chhan chu kha kan training chhan kha a ni bawk ta tiang han practice a a hnuah ka rawn haw chho leh Aizawl ah chuan round two tlan chuan Chennai kan chhuk thla ta round two an han tlan a lawmman race one ah hian pathumna ka la a Lucas a in pahnihna a la a chuan race two ah lawmman kha pakhatna ka la a Lucas a khan pathumna a la ve thung ta chuan round three kha kan kal leh a chumi round two zawh chuan training kan nei leh nghal chu Chennai a tho chu training rei zawh pawhin kan nei nghal zel a nih chu a chang leh hnih te kan han training a tikhan kan rawn haw chho a Chuan ka sawi kai leh lawk duh chu ka sawi theihnghilh palh tep a. Sani Sawmpakhaw khan Zote Honda hian ih engkim kan flight ticket man engkim ka tih hun lai khan Aizawl a flight pakhat chiah awm lai a nia, Air India chiah awm lai a ni ta. Anni khan kan flight ticket man zawng zawng min tum sak a, anmahni zarah Haw lam leh kal lam. Aw kal lam leh haw lam tiang min han tum sak a leh mimal sponsorship nen deuh te thian te kan u te atang an han nei bawk a, anni chunga lawmthu sawi pah nghal a ni pah fawm se. Chuan tikhan round Thi kan zuk kal a, ih lawmman kha kan han la ve leh a, Lucas-a nen khan. Kei race one ah pakhatna ka nia, ani kha pathumna a nia, chuan race two ah pahnihna ka nia, ani pathumna a ni ve leh thung a nih chu, pakhatna kha Vaipa tho kan thianpa a ni ta. Chuan ka van nei round 3 kan training leh khan Honda NSF 250 R an ti ta. Khami kha keimahni ai level sang hret ang an ni ta. Khami Honda NSF bik phei kha chu hei moto thin an hman thin model ang chiah chiah ang kha ni ta. Khami kha khalh tur kha min ti ve keimah bik kha training te kha kan nei ve a. Mahse chu ka training nei dan pawh ka khalh zuai ringawt ang a nih chu lap khat ang vel kha. Chuan a hnu round 4 ah kan zuk chhuk leh a. Tikhan round 4 kan han kal a, round 4 ah tla category hnih ka tlang kawp ta. Honda NSF ah leh 150 ah chuan keimah pawh i Honda NSF a khalh khan hmasawnna min pe nasa em em a. Chhan chu bike inang lo na na chu hetah prototype bike a lo nihna lai angah khang mi khan khalh khan experience min pek zual phah a. Chuan round 4 ah khan i lawmman pakhatna ve ve ka la a, 150 CBR zawkah chuan NSF ah kha chuan pangana te kha kan ni ve a. Chuan khami pawh kan mahni Honda phei kha chuan limit push pawn phal lo ni. A chhan chu khata ka tlanna chhan pawh kha Honda rider pakhat kha a inhliam avangin lo zin theih loh avangin tikhan ka khalh ang a ni ta round 4 te chauh kha. Chuan a hnuah tikhan training kan han nei leh round 4 zawh khan NSF kan chuan min practice kawp tir ta keimah bik kha. A vaiin ni khatah khan NSF Honda nen khan lap 40 vel ka tlan a. Mahse ka keimah khan ka duh zawk avang a nia. Pakhat chauh hi practice duh zawk lo min tia an mahni bul ang rawh keimah tan pawh ten track experience a nih piah lamah keimah pawn ka duh a ka ti ta tikhan NSF khan practice zo chiah a, thut pawh kan thut chawl hman lo 150 ka va khalh leh nghal a ka tiang vel kha nia. Chuan round 5 kan zuk kal leh a, a hnuah Aizawl rawn haw chhoh hnuah kan chhuk leh round 5 round 5 ah khan race 1 leh race 2 ah khan lawmman pakhatna ve ve ka la leh a. Chuan tikhan national chu Pathian khawngin a zarah kan champion a. I ka sawi leh duh pakhat chu ka sawi chho nghal deuh mawlh mawlh mai ang. Chuan i sangni 20 kum khan hei i zin ka tum deuh reuh a. Mahse khatih hun lai khan hei covid ten rawn ni chho a. I Honda khan Honda khan kan la nghet avang khan Honda tlan tho tum kan ni ta. Mahse i enge covid vel a rawn ni chho a ti lai vel khan leh i Pathian kawngin a chawi mawina ka dawng ve hlauh mai a. Mahni hetah englo atang FMSCI atang upcoming motorsport person leh Gautam Singhania rolling trophy an ti ta. Khami dawng tur khan mi rawn phone hlauh mai a, mail ka dawng a. Chuan i Honda lam dang nen pawh kan inbe engtinge kum thar lam te chu ti kha ti ti an rawn phone mahse sum ka hau tak avang khan chhan chu deposit te kha a ngai ta. Nuai fe a ngai ta. Kha khawi lai hmunah nge la tur? Chennai ah tho ni ta chumi Honda ho ang lo chu. Chuan mahse eng erawh ka rawn hrilh leh dawn chiau nia chuti kha ti kan ti ta a. Mahse tikhan a hnuah i kan ti thei ta lo a covid te rawn ni ta. Chuan a hnuah khan Delhi ah khan chu chawimawina dawng tur chuan kan Mimsa president hian kan zuk zin a. Mimsa te khan tikhan ka air ticket man tur te hotel hotel te pawh kha khuti laia Mizoram house ah Englo atanga min zuk thlen tir a, council hnuai atang tikhan kan zuk thleng a. Air ticket kan book fel vek tawh hnuah, hotel kan tih fel vek tawh hnuah hian Honda atang manager hian min rawn phone a, I lo chhuk thei dawn em? Mai MotoGP X-Rider in training a rawn pe dawn a, i rawn chhuk thei ngem chuti kha tih a rawn ti a. E sir, ka chak lutuk a mahse hei pawisa chuti kha tih chu ni piah lamah hei air ticket te kan lo book tawh si engtin nge ni ang ka ti a. Aw keimah pawn ka lo sawi tlai a ni. Keimahni kan rawn tum vek ang a. Chuti kha ti a rawn ti a, mahse chu air ticket te lo book vek tawh sia, han cancel leh kha nuam tawh si lo, an ni an mahni pawh Honda lampang khan Chennai atang i flight tur engkim kan tum vek ang a, Delhi pawh hi chu thlawk chho leh mai dawn nia an ti a, mahse ka hrilh a, an mahni khan e aw nih chu mawle aw an ti a, tikhan khan han englo a, chawimawina te khan dawng a Pathian khawngaihna zarah tikhan covid a nia race a awm lo a, mahse ah. Ka van nei a, i ti tawp mai teh ang. Khami chawi mawi nei dawn kha helai khan i daim kha. Aw, hemi, hemi hi ni ta maw? Eh, kha maw, Hemi leh. Hemi hi ni ta. I hei hi Gautang Singhania Rolling Trophy an ti ta. Hemi hi India ah hian sport person zingah hian dawng awm chhun ve ang ka ni ta. Chuan hemi, heti lai mi zawk hi, hei hi, hei hi FMSA Upcoming Motorsport Person of the Year. Trophy chu ni ta. Hei pawh hi i ka van nei a, ka dawng tel ve hlauh mai a. Honda hian min duhsak ang reng a, i manager hian min rawn phone leh a, rawn chhuk thla la, kan tum vek ang che engkim hetah bike a rawn khalh tawp ang a, chuti kha ti an ti a. Mahse kan hre ang a, hun lai covid kha chuan an strict em a Aizawl ah khan han zin chhuah thil tih theih ni si lo a, ka hrilh a, amah pawn eng anih chu mawle aw nia. Kan boruak tun zir lo ni chuti khati a rawn tia. Chuan tlan lo ta pawh sangni 20 kuma Aizawl ah pawh khan race awm lo ni Covid vang khan. Covid vang khan maw. Chuan sangni 21 ah khan Aizawl ah kha chuan race a awm a, kan tlan ve leh a. Chuan chumi kum chuan Aizawl hian ka nil nghe nghe a, 2021 kum chuan lawm kan kal lo a, e keimah hi insiam that angai ni tiin kan eng lo a. Chuan Honda kho tho kha mi rawn be leh a, i manager hian mi rawn be leh engtin nge nusa i rawn kal thei angem chuti khati a rawn tia. E sir ka hre bik lo, rawn kal chu ka chak a, mahse thil buaithlak deuh chu Aizawl a tuna sponsorship hi thil in dil nuam a ni miah lo a, hei tuna Covid boruak nen i thil dil nuam pawh a ni lo a, chuti khati a theih tauh hlauh tak leh kan inhrilh dawn nia ka tia. Mahse tikhan sawi leh sawi hnu Covid laia sponsorship thil in dil khan thil nuam pawh a ni miah lo ta, tikhan kan zuk tlan lo leh a. Chuan a hnuah Aizawl ah kha chuan ka tlan chhunzawm ta. Chuan sangni 22 kum pawh khan kan awl leh Aizawl ah chauh ka tlan a, a chhan chu Honda pawh khan mi rawn be lem tawh lo ni, a chhan chu kum hnih kha mi rawn be thlawn ang deuh kha a ni tawh a, mahse mahni pawh khan min rawn hrilh a hnuah khan sangni 22 kum chuan kan manager ber thin kha Honda atanga chhuak si lo khan racing lo ah i hemi eng nge road safety lampang a awm tak avang khan i a rawn zin chho a. Kha kang rawh aw sangni 23 zawk a nih chu, pathum zawk sorry. Chuan sangni 22 bikah khan sawi lei la, Aizawl ah ka champion a, ih maw Jack ah leh circuit ah ka double champion ka nei Pathian khawiin a zarah tikhan. Tuirial a tho lo mi? Aw airfield ah tho, chuan tikhan sangni 23 a rawn inher chhuak leh a, tikhan ih chu kan manager chu rawn zin ta Aizawl ah hian Mimsa race zawh vek hnuah hian a rawn zin a, ih mi rawn hmuh i tum lo mi chuti khati ka rawn zin ve hei Aizawl ah chuti khati te e sa ka rawn kal dawn nia chuti khati a tia, khumi Aizawl khumi eng college nge ka awt ah chuan chumi englo ang awareness ang chu rawn nei ta, tah chuan ka zuk kal a, amah nen hian kan inhmu a, chu tah pawh chuan kan inbia a, amah khan min hrilh tlang ta tawp a. Ih kan thianpa pakhat hi factory rider hian lut a, ama bulah pawh ka sawi a, ka lawmpui khawp mai sir chuti kha ti chu nia ka ti a, amah hian sawi rawn sawi chhuak ta nghe nghe a. A hun lai khan rawn kal lang chuan nangmah hi Honda factory rider tur i nia, short list a kan dah a nia, ih i awm reng a mahse i rawn kal thei tak lo vang khan amah hi thlang kan ni ta a rawn ti let a. Ah dik tak chuan kan sawi tawp anga ih ka tan kha chuan khami Honda in rawn sawm laia a hnua min rawn biak tak loh chu ka tan kha chuan kawng kha a tawp kha ni deuh ta mai ka hria mahse ah. Khalai kha Honda in rawn sawm lai khalai i kal theih loh lai kha enge kha khami problem la lai Covid Covid lai vel ania Covid lai vel vang khan chumi vang khan kal thei ta lo a tikhan leh hei sum te lo ngai hnem thin se khan kal thei ta lo a chuan 2023 khan hemi Keyway hian min duhsak hlauh a ka zuk zin vel e tuna ka team tlanna Sparks ah hian expert class ah ka zuk tlang a mahse a hau tak ang reng a khami phei kha chu. Keyway rawn sawm che kha a hmun in rawn kalna hmun kha lai kha. A Keyway khan min sponsor zawk ka phai kalna tur angin aw chuan ih tikhan kan zuk kal a sangni 23 expert ah kan zuk tlan a round hnih kha chu ka zuk kal a round one round three zawk phei chu ka bike chian lo mai ka tlan lo a chuan round four kan zuk kal leh a ih tikhan a englo a bike chu a tha tawh tho ta mahse chu expert level hetah in India ah pawha rider tha ber ber tlan a zing ka zuk tlan ve ta tikhan lawmman kha ka zuk la lem chuang lo a mahse pasarih na kha chu ka zuk ni ve tho ta chuan nikum khan tikhan ka kal leh a ih chuan 24 khan ih kum tirah Aizawl ah te race khan tlan phawt a khami hnuah khan tuna Sparks ka tlanna manager hian min rawn bia a nusang hei i tlan thei reng asin novice class ah tun kumah hian eng nge rules thar an siam a, an rules thar siamah hian ih novice ai tlan thei reng an rawn ti ta chuan kan zuk kan kan inbe a amah bulah pawn a rawn tlan chang mahse ngaw rawh sponsorship te ka zawn ve phawt loh chuan chuti kha ti ka ti ta chu hau tak em em a khawti lai zuk tlan pawh chhan chu bike hawh man te entry te kha pek vek a ngai dawn sia a rawn sawi a mahse eng rawh mimsa te kan lo thlen ve phawt a mimsa te chuti kha ti chu nia ka tia. Tikhan mahni ho chu hei vai ho chu thil rawn tih tut tut thin ching a, kal thei lo tih vek an hrethiam ve vak lo a, kan tlan tawh chuan thil awlsam deuh tur an ngai a kha khan hrethiam pha tawh lo a, keimah pawh ka zuk thinrim zawk nghe nghe a, ih rawn kal thei nia chuan ka rawn kal ang, ih kan problem te min hriatthiam sak ve ula, rawn kal ro bike a awm tih ringawt a ni lo a, pawisa min tum dawn a mi ka zuk ti let nghe nghe a ka thin a rim ve deuh khan chuan an mahni pawh hnuaiah khan rawn hrethiam chho tan ta, chuan chu a nihna ang rawt rawt a sawi ve ang a ni vai lakah pawh. Tikhan kan sawi a, tikhan Mimsa khan min khawngaih a, ih min han buaipui a, a hnuah eng nge I kan zuk chhuk thla ve rawi a i an mahni khan bike khalh man hian free ve phawt a mahse entry te chu kan han tum ve keimahniin vawi khat entry pawh kha round khat entry kha sang kua vel a nia hau tak a ni chu a to ang reng a chuan an englo chho a tikhan ka rawn haw chho a hei tuna min bialtu minister Pu Sapdanga hian i hei theih tawp min han chhuahpui a round three atang round five ka kalna thleng kha ka bike hawh man leh ka entry man tur te min han tum sak a ka thlawhna ticket man nen ani chungah pawh hian lawmthu ka sawina pah nghal ni se chuan Mimsa hian tlem a zawng chuan chu Mimsa pawh hi pawl te ve tak a nia budget pawh tlem ang reng a tikhan an ni theih tawp min han chhuahpui bawk a chuan ka thian rual tha ten tikhan min han pai ve bawk a ih tikhan round one atang kal ve ta lo na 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 chu ih points khawl ah te khan kan han englo deuh a round two ah khan ka vawi khat zinna khan ka zuk tlanna khan race one leh race two ah Pathian khawngaih azar pathumna ve ve kan la a chuan a hnu round three ah lawmman kha pathumna tho ka la leh a race one ah chuan race two ah palina ka nia aw pangana zawk ka nia chuan round four ah race one ah ka thluk avangin point ka score lo a chuan tikhan round race two ah pathumna kan ni ve leh a Ih mahse championship ah khan kan in champion pathumna te khan awm a mahse chu sawi leh sawi hnu ih round one a kal ve ta lo na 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 chu midang round one atang lo tlan ho khan point score ah khan tikhan min rawn pel leh a last round final round kan zuk tlan round five ah khan ih ka tlu lo a ka ti sual a nih loh kha chuan championship a pathumna chu hope awm ve a ni mahse ih race one ah khan pathumna ka nia chuan race two kan tlan khan pathumna atang tho ka start ta final lap ah hian ka va tlu ta tikhan point kha ka score kha ka score ta lo tawp ta ka DNF avang khan a overall ah khan tikhan panga na chu ka nei. Enge achievement dang han neihna kha a lo awm em kha? Achievement hi maw hei Pathian khawngaihna zarah ka la ve nual a, hemi hi North East Unsung Heroes Red Carpet Social Awards an ti ta, hei Sangni Sawmhmuka ka dawn ni ta, hei Mumbai a aw Mumbai an nei ni ta, mahse mi tum hian ka kal thei lo a, mahse Mizo awm khan min lo lak sak ta, hemi kum hian Mizo khan pathum kan dawng a, Mizo ah phei chuan keimah Mizo ah phei ka chuan hian vawi khat in an dawng hmasa ber pawl kan ni ta, pathum kan ni ta, chuan hemi ka chawimawina a nia, hemi. A dang chu hei Mimsa vel ami hi ni deuh tawh mai. Hemi hemi national bik ah chuan hemi pathum ang hi ka chawimawina nei a nia. Puan pakhat hi covid lai ni vang khan auto track ah hian ka dawng bawk a, chawimawina kha mahse kha kha covid lai ni vang khan kan kal thei ta lo ta. Khami khan hei award pawh chu ka zuk kal thei lo vang ka dawng lem ta lo a tih vel a ni. Kan han sawi ang khanin KYT hianin anmahni helmet sponsor atan khanin an rawn thlang ta a nia. Khalai kha engtiang takin nge an rawn thlan dan chi laia kha min a sawi sak teh. Umm chu ka van nei a, han ti leh tawp mai teh ang hei Pathian malsawm nge ka dawng ve nasa a, ih enge ih chu khami sponsorship kan han neih chhoh dan te pawh kha ih tuna ka tlana Sparks ami kan manager hian Ka helmet khum thlak kha KYT tho a nia, ta khan lo pawm lo a, street use a nia chuti kha ti tih vel khan lo pawm lo a, chuan tuna KYT nei tu pa ber India, KYT helmet India nei tu pa ber in Barwajit a ni ta, hemi hi min biak sak a, e chuti kha ti chu nia chuti kha ti te kan manager in chuan KYT nei tu pa India nei tu pa hian e awle awle ka lo eng lo sak dawn nia chuti kha ti chu a tia, chuan race ni hma qualifying hian ka dawng ta, anmahni hian kan inhmelhriat a tikhan min han eng lo a, ih. Tikhan helmet kha min pet nghal ta, mahse ka tih lai khan kan sponsor kal dan kha hei helmet la in pe tho mahse an ni min full support vek tho ta a ni. Tikha kan bul tan dan nia chuan ka Aizawl race zawh vek tawh hnu ka rawn haw chho tawh hnuah December thla khan message ka dawng a mahni KYT tang hian ih nakum lama thawhpui tur che in kan duh a i thei ngem chuti kha ti i englo thei a nih chuan documents vel te rawn theh lut la an rawn ti ta chuan kan theh lut a. Christmas ami a tuk velah chuan kan theh lut a, chuan nimin. Document kha eng nge theh luh? Documents ah khan hemi ka achievement neih te leh ka plan dang te kha khang kha net mai ta, chuan ti kan theh lut nghal a tikhan nimin piah ang khan message ka dawng ta chauh ta, ka rawn hrilh leh dawn che ania an ti ta, chuan khatah khan an ni khan a rawn confirm ta ka documents theh luh kha, chuan anmahni khan tunah hian a thuthlung. Niriat niriat bawr velah ih. Aw niriat ni khan message ka dawng a nih chu chuan ih tikhan kan an englo a anmahni khan message min rawn thawn a tunah hian thuphung chu kan inrep vek tawh a engkim a tlang vek tawh a Tunah hian contract ber hin mahni hian an rawn la englo lo vang hian i rawn kan rawn thawn vat ang chu ti ta. Mi mi rawn thawn anga enge contract chhung han enge tel dawn ka hre bik lo a tunah hian. Mahse mahni zia dan hrim hrim anga chuan check pawn lamah pawhin support vek ani ang tih ani ta. An contract an kum engzat chhung sign tur nge pawh ka la hre lo a. Chuan keimah i entirnan tunah race ka tlan duh ta. Helmet ka mamawh a chuti kha ti kha tih chuan min provide anga. Motocross ka tlan duh a helmet ka nei lo ka ti min provide anga. Chuan khaw chhungah pawh ka ke keimah khum tur bik ti khan min rawn thawn anga. Ka sawi nan chuan ambassador ang kan ni deuh tawh ber ni chu helmet dang kha kan khum a thiang tawh lo ta. Awmzia chu thaw ho pawhin rawn sawm a rawn sponsor hrim hrim chuan an mahni kut chhuak lo kha a thiang tawh lo. Entirnan contract a kha kum nga contract kha insan pui dawn nge kum thum tih pawh kha la hriat chiah lo nangin amaherawh chu MOM ah hi la ziah fel chiah lo ni mahsela thil engkim erawh chu inbiakna kha kal vek tawh a, confirm ang chu ni tawh a ni. Contract te a han sign fel anga a han sign fel an thawh ho pui nih chuan an mahni helmet emaw tiang accessories a kha hrim hrim a kha an mahni kut chhuak lo a kha chu in khawih thiang lo ti mai la in in bel thiang lo ang kha ni mai a aw kha kha ta se la ni chu enge i thil dang lawm chu sawi na emaw enge pawh kha sawi dui nei chuan han sawi sak teh. Nia i lawm chu sawi na deuh hian sawi tur chu tam a mahse khan ka sawi tawh ang khan i ka beidawn duh lohna hi i hemi hi ka ti lo thei lo a beidawn chang pawh ka ngah a i hei i hre tho anga dinhmun in lo zir lo a ni dik tak chuan i mi hausa game ve deuh hlek a nia mahse i tawngtaina ten ka hlan thin a i tiang hei ka nu leh pa te min support tha em em a leh ka thian rual tha te hian pawimawh em em a kan u te kan u te min duhsakna zara tun dinhmun thleng hi ka ni ka ni lo ka ni ta an mahni awm lo se tiang ang thian leh u te nei lo ila chuan tun dinhmun hi ka thleng dawn miah lo a chuan i khan tuna K_Y_T vel kan hre leh te pawh kha i ka lawm em em a dik tak chuan ka tawngtaina pawh a chang chuan han vui chang ve deuh te pawh ka nei a ni dik tak chuan ka career hi ka tan chuan hetiang Honda te hetiang kha a ni chho tawh a ka career ka tan chuan a tawp ta mai hian ka hria mahse ih khatiang rilru ka put dawn chang te khan thil mak ve deuh chu ih Pathian hian ka tan thil tha deuh deuh hi rawn chhawp chhuak nghal thin ka ti lo thei lo a tikhan a neng lo chho a tu mahni ka zuk zin national ka zuk zin ah te pawh khan tikhan ka neng lo a a ka kal lo mai nge chuti kha ti ka ti deuh rilru hman a sum neih lo nen mahse tikhan mimsa lamin tikhan rawn ti chho a tikhan hetah kan min bialtu minister in tiang khan rawn ti chho leh a chuan message kan dawng te kha ka lawm em em a a han tih chhoh han tih chhuah vak dan pawh ka thiam lo ih mahse ka tih hmasak ber chu leh ka rilru lang hmasa ber chu heng ka beidawn duh lohna te ka lo tih ve hram hramna te kha Pathianin ih engtinge ka sawi ang ih amah khan aw lo beidawng ta ang ni ila tih ang hi a thleng dawn miah lo ania chuan tikhan message kan dawng a ka hria ka lawm em em a han sawi chawp ka pa te phei chu ka hrilh nghal chuang lo tikhan kan hria ih enge ih keimah a rawn lang hmasa ber chu ka lo tih ve hram hram na te leh mihring ina Pathian remruat kan lo hriat loh zia te kha min hei min hriat chhuah tir ka ti lo thei lo a tikhan Pathian in keimah atan ka lo ka lo la tawh hnu ka beidawng ti tih deuh tawh hnu a tiang hei tuna ngah phei chuan engtinge ka sawi ang hetiang hi kan dream ve a ni sawi tawp mai ang Khatiang tuma Hmaan atanga aw lo tuina a lo nih Honda kan chuan awm lai tang tawh a ka lo dream ve a ni engtik ni emaw ni chuan ih K_Y_T hian ih chuti khati K_Y_T lo te pawh chuti khati tia ka lo dream ve kha hei tunah Pathian khawngaihna zara kan englo chho a ih heng te hi kan u te kan thian te min duhsakna zara tun dinhmun thleng hi ka ni a chuan ah sawi leh thin ila ih hei ka nu leh pa te leh tawngtaina min lo ih thawh a min lo tawngtai sak tu te ka thian te kan u te zar a ni lo theih lo chu chu an vai za vai chungah lawmthu ka sawi nghal bawk a ni e. Lo duhsak tu te zawng zawng te leh lo tawngtai pui tu te zawng zawng te a zawng khan lawmthu an sawi bawk a ni a. Taksa han intih hrisel nan te leh han tihfin nan khanin khang tiang khanin engtin nge khalaiah kha a tawp nan ei leh in velah te leh exer emaw khang tiang thila in han hma in han khuah dan vel kha. Chu hemi bikah hian Chu sawi leh sawi hnu te hian gym te khan kal ang lawp lawp a, mahse hei a lo hau tak ve ang reng a, ih eng nge hnathawh bum an lo nawi loh phei chuan kan ti khan kan chawl leh rih a, mahse ih keimah hian ka tum ve bawk a, gym kal lo mai ila ei leh in leh heti lama entir an ih exer ka lo lak ve hrim hrim te pawh ka tan a tha e tiin khan an inlo a, ei tur tha pawh ei lem chuang lo te ih thil leh sawi leh sawi hnu chu ka gym ka kal thin a kan trainer ka rawn ve thin a. Ih amah pawh hi min duhsak ang reng a, ih tiang kan be a, eitur hi ih a hun thlap thlap ah ka ei ve a, ih chuan hei tunah te pawh Christmas a nih chho a tlemin ka diet control kan thlak deuh mahse hei tunah chuan kum ten thar a kan ti chho leh a, chaw hi ei loh tawp hi ka nei ngai lo a, ih mahse sawi leh chuan hun bi thlap thlap in ka ei a, chuan zanah te hian thil ka ei lo a, tikhan fitness ih. Tiang ka exer te ka la a, ih mi hriat hian tihchhuah ka tum lem lo a ni dik tak chuan mi zawng zawng va hriat a exer ka lak a tihchhuah ka tum lem lo a, a chhan chu keimahni tan a nia midang tan a ni lo a, ih hei hi chhan chu sports reng reng ah chuan pawimawh ber chu fitness a nia, fitness tha neih loh chuan eng anga skills tha pawh nei ila ih eng nge fitness ina a phak ve loh kha awm ve tho a ni, ih entir nan tunah te pawh mi hian an hei han sawi tawp ila. Ih gym te i kal ngai lo mi chu tih kan ti an tia kal e mahse ih hei eng nge ka rilru chuan an ni hriat kher a kal tur pawh ka ni lo a chhan chu keimahni line a nia keimahni ang lo ni ta fitness hi a pawimawh a ni mai 100% fitness nei a ngai a chhan chu kawti laia phai zuk kal pawn lep ruk chauh ni mahse lep ruk pawh kha ih a rei lutuk fit loh chuan maw a rei lutuk chutiang vel chu ni mai fitness hi 100% neih tawp a ngai leh zuk leh hmuam ruih theih thil ah. Insum ve ngai. Tin, rilru, rilru, rilru tih pau khauh lai kha pawimawh tel bawk ang a maw? A lo awm hle mai. Pawh ni sela. Nia hei, thirtute chungah lawmthu kan sawi a. Vawinia hei Nunsanga harsa tak chungin hian anmahni tuina a lo ni ve bawk a. Hlawhtlinna an chan chho mek a, chutah pawh Mizo mipui tena kan support zel pawh kha an ngaiawm e. Chulaiah chu i ka han sawi bel duh ni sela, tikhan kan han duh tawk mai ang a, lo thlirtute zawng zawng chungah lawmthu kan han sawi a ni. Le, bye bye ang aw. Bye bye. Aw.